Movie in kan na chuan school naupang pathum san amaya le ichika te chu an lo langa san chuan pathian te hne na chuan anun nin om ati to zia lo soi sin chu lo in thlakin san le a classmate te chu classroom chhunga chuan an lo lang daruma dol chuan game pakhat daruma san ga koronda ti chu alo khel lui puya daruma dol chu dokana chuan omin azai zo aron hoile da mi che a hmu chuan an lu chu puak dar ngalin marble chi khata hian an chang ngal zel mai classroom chunga om te chuan an hlau hle a naupang pahnih te chuan tlan chhuah tumin mahse kongka chu alo in kal tlat mai daruma dol chuan aron hmu chuan an lu chu a puak dar ve ngal an zinga mi pakhat chuan daruma dol hnunga thu in ziak chu hmuin game ti top tur chuan daruma dol hnunga me turom chu an me angai ani chu vele an zinga pakhat chuan me tumin na vapan mahse daruma dol chuan lo hmuin chu pa chu athi vele ngal san chuan timer chu hmuin hun tiam chunga an met man lo ani chuan an thi vek don ani chu thu an hriat chuan naupang dang te chu game ti top tum chuan an bei mahse an vai chuan thi vekin san le midang pakhat che chuan bangta chu pa chuan san hne na chuan a hnunga rapa zuang phei tur chuan ati san chuan a soyang chuan ti in hun top ma che chuan game chu ati top ta ani an pahnih chuan hlim hle in mahse daruma dol chuan san chu poton met tu ani a ama che chu dam chuak tur ani thurun soin pakhat pa chu a that vele ta dei mai hun kal to chu lo langin san chuan anun chuaning hle a video games khele movie en chuan a hun tam zok chu a mang thin a thian pa ne school angkal lai chuan ichika chuan ran tlan pelin aran nui ver mai a thian pa chuan san hne na chuan ichika chu chho puya som tur chuan ati mahse san chuan ichika chu thianang baka a en lo thu lo hril an kalkonga chuan amaya hmuin school no pangdang te chu alo soi salai an hmu class a chuan san chu mu hila thom ring tak wang chuan a har an zirtir tupalu chu puakin daruma dol kha alo lang ta ani ti chuan hun pa ngai lo ni le in san chuan pathian hne na chuan anunin om takha pere le jok tur chuan alo nge daruma dol chuan san chu saju ani thuwa rasoin zote arong kalvat tur thu a soibok room kongka churin hongin ichika chu lo mel tak chuan aron lang san chuan thil thleng chu enge ni a hrel lo zot mahse isika chuan alo khrebik lo an pahnih chuan police call an hantuma mahse signal alo om lo school chhuah san an hantum le a mahse kongka le du te chu alo in kal vek mai san le ichika te chu basketball court a chuan vakalin chuta chuan an mani anga daruma dol lak a dam chuak te chu an lo om khom an ni chuan sajulem kor hi an lo ha san le ichika te chu have tur chuan an lo ti chuti lai chuan chuat churin hong thutin zote lim lian tak hi aron chuak chu zote chuan zirlai no pangte chu amalte te in aron ei mi mai san chuan ball pakhat hi mu in chu bola chuan timer hi alo om san chuan thilom zia kha thiamin midang hne na chuan game ti top nan chuan ball chu zote ngonga ring oma chuan an vom lu angai thu a hril an zinga pakhat chuan ball chu vomin mahse zote chuan alo man chat mai ball chu ram vom le tin naupang ball vom tu chu aron that le ta ngal zote chuan sajukor ha te chau chu a beiti san chuan hria in midang te chu phel tur chuan ati an thil hak lai an phel chuan zote chuan tu ma beijui talawin an hlim hle mahse chu ti hlim taka nom lai chuan an zinga pakhat chu aron that le naupang te chu chi ai na se hle in ichika chu atlupal ta hlau mai san chuan sajukor chu havatin zote chu alo ko buai san chuan sajukor ha te chau chuan zote o chu an hret thei ti a hret chuak san chuan zote tong chu hria in a hnung hi sak turin ati ti chuan am hil thei don ani san chu zote hnunga chuan lon vatin
a hnung chu a hiah sak midang te chu hrilh ve in an rawn pui ve ngal tichuan zawhte chu a mu hil thei ta ani san chuan ball chu vom lu atum mahse zirlai dang te chu an lo dangin a vom lu tu chauh chu adam chuak dawn niin an ngai ani chutia ball an in chu na lama chuan zawhte chu ti harin a rawn bei le ngal san chuan ruam man na nein ball chu basketball chuan tuamin a vom zawhte chuan ball satlia emoti in na lo man lo mahse san chuan a vom thelh hlau mai chuta chuan amaya chu ron langin ball chu a ron mana hun top ma chhe chuan ball chu ring chunga chuan ron thunin game chu a ron ti top ta ani zawhte chuan san amaya le ichika te chauh chu an dam thei thu ron soin san chuan midang te chu engtin nge anam don ti azot channa adon ma chuan amaya chuan naupang dang te chu alo va that mi mai amaya chuan achak te chau an dam chuak turani ti in a soi ichika chuan amaya thil ti chu du lo hle in san chu achak jok thu le a than jok thu a hril chumi wang chuan amaya chu thinrim hle in ichika chu tha tum ma se zo te chuan ge si rom phu chuakin ni kho khelowin an nom ta vek mai sin chu lo in thlakin chanchin thara chuan skula thil tleng vel chu an lo puang mek channel danga chuan kiublian tak chuan khopui chu a thlo hwal vel thu le mithiam te puin enge ani an la hret lo thu an lo puang bok media then khat chuan zirlai dam chuk te chu pathian fa te an nei don thu an lo soi ve bok professor pakhat chuan thil thleng chu alien titil ti ani ngei thu a lo soi ve bok sindanga chuan putar pakhat hian radio cheto chu avoi khat khoya alo siam thalai chu alo lang san chu ru pakhata chuan ron har chuakin abula chuan takumi hi alo om san no panlaya a thian ani apia chuan no pang zum tak mai daira lo thuin no pang fing tak le chapo tak teo ka po alo om ve bok san chuan tlan chu atum ma se kongka chu alo inkal teo ka chuan chu na kong om chut chu game khela chak chu ani thu alo hil afin ne ma wang chuan a chak zel thu alo soi bok an ma chuan thu jiak lo langin an chhuat thei nan chuan cha bien zon mu angai ani thinga siam no te lem pali te chu lo langin an nin na le game kal mang te chu an ron soi naw pang te chuan an mit an tua manga naw te lem te chuan zai chunga kal hualin an top ve le chuan naw pang chuan a hnunga naw te lem om ming chu sikhan som chungin arin dik angai ani aring dik ani chuan cha bi chu adong anga aring dik lo ani ero chuan athi don ani tioka chu in ring tok tak chuan kalin adota chuan taira chu akal ve ma sian pahnih chuan ring dik lo ve ve in an thita ani naute lem chuan takumi chu an ko ma se san chu akal ta jok afin na chu mangtangka in a phone chuan naute lem te chu an o a recorda ti chuan a hnunga naute lem om chu ring dikin chabi chu adong ta ani takumi len chuan room chu chho sanin an ma a chuan mi pakhat thi naute lem hian alo chu pa chuan akut von sak tur chuan a ron ngen akut an von sak ani chuan naute lem chuan ati na theilo thu aran soi bok san chuan akut chu lo von sakin naute lem chuan an in chen na chu a huat thu soin akal santa ani san chuan takumi thi or ala mu chuan hun kal to a khachuak takumi chu in ti hlum tum chuan in chhong sang taka chuan alo ding ma se sanin naule potvel avom ke lai a mu chuan ato pha ta ni san chu vapanin san chuan takumi hne na chuan a thin rim na le rilu ha na te hri khlak nan no chu vom ke ve tur chuan alo ti takumi chuan ti ve in a in ti hlum tum na po chu a thul pha ta ani hun pa ngai lo ni le in takumi chuan khamini a senin a pek no von na chu alo lo reng ti san chuan na hu chu ti lai chuan mai chau thom a hria thom lo chhone lam an pan chuan
ichika chu naute lem chuan alo san chuan ichika ku chu von sakin avachan ve le ta ani banga chuan naute lem ma hi ron langin chabi basari vona tur hi alo san le a thian te an ron thlen chuan midang pahnih hi an lo to ma se chabi pathum chu alakim lo tat mai amaya chu chabi nen chuan ron langin arong kalpui pa chu aron that le ta mi amai mi pasari che chu damanum to ani chabian han vo chuan naute lem chuan game chuan ti hlotlin thu soin atol le ta ani o chuan an bula kor chu hatur le game dang khel tura kal tur chuan arong hril ram chunga chuan an game khel lai chu laifa pek chuar ngalo ni san le a thian te chu vur kha vek na ruma chuan an lo lang savom var lian tak hi lo omin ani na chu alo soi do soi le meril ru chia chu a huat thu alo soi bok he game ma ve thung hi chuan thudik chau an soi turania dot an soi ani chuan an thizel don ani game chu in tanin savom chuan an chongai nat ber zot an chan nu chuan savom chuan an zinga chuan dot soi anom thu soin zero right nena chuan minute ni chungin dot soi tu chu zong chuak turin ati zero lai dang tu chuan an zinga pakhat a chongai nat ber parsley ti a chang tu chu an kok ta vek mai ti chuan savom chuan chu pa chu a that ta ani savom chuan zona dang zot le in san chu an ngei na em ti a zot san khe tu te chuan o ti a changin san khe lo tu te chuan an ngei nat lo thuin an chang savom chuan do soi anom thu soi le in zong thuak tur chuan ati le zirlai te chuan takumi chu do soi tu ani thu soin savom chuan takumi chu a that ve le ta ani san chuan a thian khatak a chana wang chuan thinrim hle in savom chu do soi tu ani thu a soi chu ve le savom var chu aduma ron changin sanin thudik a soi awang chuan game chu an paltlang le ta ani no pangpanga lam te chu game to ber khel tur chuan temple pakhata hian an lo lang temple chu ron in hongin naute lem pathum hi an lo lang an ni na te ron soin game kal mang te chu an ron soi le an zinga pakhat chu sakol ani anga sakol chuan bur pakhat hi rimbil chunga ada anga midang te chu bi ruin sakol chuan a zonga an melam mu nuwa an ming soin tanina chuan a khung don ani an vaya a khung nuwa bur chu a pet luanga ti chuan game a chuan a chak don ani ma se chu tiang a ti ma a bur chu midangin an rom pet lu kal chuan sakol chu thi in midang te chu game a chuan an chak don thung ani ti chuan mi panga ti chuan molte hi potin asen pot fu tu chu sakol ani don ani amaya chuan mol sen chu pot fuin bur chu om na mun dura chuan rang taka da in midang te chu azong hal an zinga pahnih chu man ngalin ichika chu aman vele amaya chuan san chu awak vakin san chu pho in bel chungin aron chuak a mel chu a hliah tlat bok san chuan amaya hnena chuan a mel a hmu thei lo chuan aman thei lo thu a hril amaya chuan san hmai kor chu bapo thlak sakin ti chuan bur pet thlutur chuan bur omna lam chu a panta ani ma se san chuan chen hian alo thlung mana san chu zuang thlain amaya chu a pot tel ve amaya chuan thei top chuan po chho tumin ma se san chu pho atang chuan lo chuakin bur omna lam chu a pan chu vele amaya chu ron tlan ve ngalin ma se san chuan bur chu a pet thluta ani naute lem te chuan an zawa in an chak vek thu soin amaya tiam lo chuan amaya chuan thi adu lo thu soin ma se naute lem te chuan tu ma an thi don lo thu an soi gema an chaka wang chuan halmoi te ron in halin naute lem te chuan ice cream an be bok ice cream an ei pa chuan san chuan ichika hnena chuan adu thu soin len chho puya som ichika po chuan adu ve tho thu lo hril ma se an ice cream ei zo chuan akuanga chuan thil in zia khi an mu naute lem te chuan dam chuak tur chuan an van nei angai thu ron soi
amaya le san te ice cream kuanga chuan inung thei ti hi alo in ziaka midang pahnih le ichika te ta chuan ithi dawn ti hi alo in ziak thung naute lem te chuan ichika le midang pahnih ne chu an thata san chuan ichika boruaka atham ral lai chu hrom ti tak hian a thlir san le amaya te chu kiu patang khan lo chuakin mipui te chuan pathian fa te ti in an lo lawm hle amaya chuan chu nuam ati hle ma se san ne ro chu a thil chan zong zong te awang khan lungai hle in a thing thri hnok mai naute lem pakhat hi lo langin pathian te chu an awm ngei thu a rawn sawi ama a putar radio siam thatu kha lo langin ama chu pathian alo ni reng mai